na thok tu lak tlak lo tak ani lo zia chu fia ngei tumin za tre ta handor vel te chu atum buai to alawa tual thana chungchanga chuan police te po in an hriat lo thil hriat ani thu soin chanchin an ti chhuwa huna chuan chanchin boshal kalber ani ngei tur thu a hrilta a ma se a boss chuan junior reporter a promote chawin athil hriat a soi chhuwa tur thu a soi zui zat boka chuta a boss ril ru nei le zual nan chuan meiche pakhat bo mek chungchanga hriat ani thu a soi le ta a chu vele normana po chuan in rem na chu alo siam pui ta ngal junior reporter ve tho AJ an renoni promotion hu chungchanga lo hriat rual chuan lumpui na thu a hlan ve ngala AJ chuan renonin junior reporter ni achak ziale abe na sat zia a hriat ve renga wangin athin lung takin alompui ve ani ti chuan phur takin twal thana a victim pahni na chanchin mani hlok na du awanga ti hre nei lawani thute landlord ani thule bedroom pahni omna apartment chu mi som pariat zet alu atir thute asoi ta veka chu mai ba ka a hlok na tur adu awangin mei thai no sen pom mek a no chwa thu a hai chwa thleng chuan a hril ve ta vekani AJN dual thatu chu Robin Hood ta angdewa mi pui him na tura miswal te thatamai thin angdeu kha ani arin thu soi chuan renoni chu alomin a in chuang ru hle maya AJN bara thokte thu zot fi atura kalpuya asom po chuan rang takin renoni chuan alorem ti ve ngal maya phubalak lam ringot angai tu athina wang chuan AJN adu zia alantir po chu renoni chuan a hrethiam lovani article ziak tur chuan information thatok tak alama mo bela wangin renoni chuan July chian pathum te chu abe popa a inan en tur chungchanga abyak lang theilo thu soin July chian ten abo thu an soi vele chuan renonin reporter ani thule azon na konga chuan media kal tlanga apui thei thu ashila chu vele July chian te po chuan interview nei chu an rem ti ve ngalani July chian pathum te chu July chian pathum te chu July ruala renoni buli chin tu te thawan ni via wangin chutianga renonin pui adu thua soi chu makan ti ve dewa ma se renoni chuan hunkal to chu a thengil vek to thule enga ama angai lu thu soin July chanchin an thriat ang te chu soi vek turin atita a chian te modan chuan July nun chu a omin a pasal chuan a hmangai hle ni in an soi bokani chutia an hne na changa July chanchin chelam hriat tur anei tak lawa chuan renoni chu July pasal marka samuturin avakal vele a July bo chungchang article zia atum thule midang te hne na awareness apek theinan interview nei puilok adu thua soi chuan marka support chuan alorem ti vele maya July phone location a in off thule zon ngai na a hriat to lo thu chu alo soi ve ani aril ru a ha in lak lo a in ti hle a police hola chuan thu thar hriat an la nei bik lo thu hlirin an lo chang zel si athu soi engkim mai chuan July angai tu azia ati lan veka wang chuan renoni chu alung nur ve dewa July nun chu du thu samin a thatak tak ni inalang midang ten an lo mu theinan marka sa chu article zia tarlan tur July thalak adila chuta thalak en tura marka sa ruma alu vele chuan July wine le akor chu renoni chuan a agruta daya ti chuan July thalak nen office a chuan akir le ta ngalani editorin article zia a endik chuan tha ati hle a publish sak ngalin renoni ming ngei chu a chuang ve takal maya phek masabera a minglan ve voi khatna ani awangin a thorim na chuan hriat a hlo ve ta ni inangaya a hlim tak zetani nima sela a phone ron ri thut chuan ati hlau thong le ngala a unau nu sereni ni in chu shalwat wat adu thule July abyak po theilawa wang chuan an in lutna te saktura midanga tirmek thuwa soya chu vele renoni chuan a tho pui te chu chwa sanin a in lampan chuan atlan ho tangal in endik tura kal chuan July a mu vai chuan a chevek dona ma sewan nei thak takin awa thlen chuan a unau nu mitir chu in chunga alalut man lo chi achia a cha bi chulak sakin in chu shala tum lo thu soin a hau shepa akal tir ta dayani ti chuan na sa dewa in cheile in July thom no te chu a havela
an omna chu motor tlan tamna hmun ani awangin tu ma in a trap thom le a au thom an ria don chuan lo thu te ashila July wine a ruk bok chu in khumin a ina kala a pasala mu thu te chu a soi khum vel chiam mai boka chu chuan July chu ati thin rim tak zetani a khoi theisi lawa wangin renoni chu na tak takin a tong khuma a in che dan te chu naupang beauty contest satel tur ni om takani thu te ashil chuan renoni chuan alan na hle a aka chu puan nen no sakin e je nen poimwa in mu an tum na hmuna chuan akal tani ma se a rin lo takin awa thlen chuan an thopui dang tu ma an lo tel velova e je an pahni chawa hun man adu wangani ti te chu engma a hrethiam lo chuta hun nuam tak an man lain khreka arun lang thuta renoni chu ko in abianga akis ngal ringot bok e je chu a thongin a thing ruhle a lo thad wheel vel chu adu lawa wangin a chuak ta daya renoni chuan a zui ve ngal krekanin chuan an inkara engma a omlo thu a hril fia ngal char chara ma se e je chuan engma soilovin a kalsan ta thawani renoni po chuan ti ngai na vak a hreta bik lova chuta July pasal markasa reideu taka akara lu tum mek chu a mu a July chu poisa anei to lo huna arun led le mayarin thu te chu soin a phun bulbul maya renonin achana zo chuan markasa chuan July chu alo tlan fo to thin thu le atopa chuan adu thuwa arun led le mai thin thuwa soya chu vele renoni chuan hria chian le zwal tumin markasa chu atha hota a markasa chuan Julia in adu tak tak lo thu te chu soile ma se a soi thui ma in a chatla zui ta dayani ti chuan renonin a phone chu a check ta ngala July ne na an in biak na te chu chiar vekin a mela chuan lim mel aron langta a July shing nun chu alo ngai anga fam kim alo ni bik lo a pasal chuan anun chu a control na sa hle a voitam ta kut thak thinin tlan bo san po alo tum ngun to hle maya ma se a lo cham zelani July in puan na chuan renoniril ru chu ati boy hle a thatang nge that lawang ti chu a hrethiam to lo midang tiduhdah thin tu te chu a hua in tha zel mai adua ma se July nge po chu tiduhdah twar tu alo ni vereng sia wangin renoni chuan a hrethiamin a khonga ile ta zoka alaka chuan phuba lalovin eile in turte apeta zogani nitin azun bom te thleng chuan adi fai sakta thina nima sela July ero in ringam chuang lovin tlanchiat na hun rem chang ala dab reng tho tu khachu renonin kong khara hon lain July chuan bakche alo ban mana renoni ron let vele abana chuan lo zain wine bottle nen chuan avom zuya renoni chu kong khar phena biru ve ngalin ele in turte apek laya tlanchiat ala tum thawa wang chuan athin rim le a abula mun phianen chuan wa in tha mai aril ruk rum rum to ani nima sela July apiria ti a mu chuan athin lung chu anem le ta a anom lo tur zia le athin chia dan tur de chu a hria thiam pui ve thawa wangin bwal ina intify tur chuan a hruai le ta zo kani ma se July chuan alom pha lo thu soin renoni chu apasal markasa angchia ani thuwa shila angonga ser chu mu tir bokin tlan bo san atum nun ber trum chuan markasan kongkhar dar thalanga na takena in so tir ni ena soya chu thu chuan renonin tha atum na po chu a thul tir le tani July chuan high school an galain tiduhdah thin le ma se tu na ero apasalin na satakin kuta thlak thina chuta July chuan renoni chu athik ema wanga tiduhdah thina ni thu soin mangai em tu pa an ilain ani ero achung te tu ma in an ngai sak ngai lo ni ena soya chung athin rim na te chu renoni tiduhdah zonga hritla thinin do ezep takin ache ta ti chu apom veka aron puitlin nuwa ero ache dan dik lo zia chu hre chawin ama nge po chu a in holle a ti chuan renoni chu pangai takin ngai damadil ve ta ni chung thu angai thlak nu chuan renonin July chu a hrethiamin a khongai ta hle a ma se a chhuatira a thil ti chu police a hril vai chuan anuna chiat vek dona wangin a chhuatir mai ngam ri lawani chuta krekan ron texin
atuka police ten thuzo fia an du thuaron shila achan po kreka na thona renoni pa company kota July car an mu wang ni in renoni chu alau thong ta hle maya ani na dik tak chu police ten an hre chuak nai ta ang hle ani na taka chuan detective Marinai chuan an kom masak na bera changin renoni chu alo ring hlel dai to hi alo ni a CCTV a endik na atangin renoni chu victim pakhat na le pani na te mu an ni top na hmuna chuan a ve ti chu a mu chuak boka chu mai ba ka renoni le July te in nia lai chu a mu bok video a alanda na tang chuan in ngei tak chu an ni mel lo hle a chu a ma a renoni thu soi a best friend July nena an chwa dun thu a soinen chuan a in ang ta lo hle ani chu ai ma alamak le zok chu renonin July bo thu a pasal marka sa aya a shema sa zok chu ani a renoni article a mu nuwa marka sa chuan lo sha in police a call ta chawani detective Marinai chuan renoni chu an mizon serial killer ani ngei ti chu a ring het bur to a ani na taka chuan ama ngei po chu renoni ang dewa mi ten enga ma an ngai lo alo ni ve thawa a in lo anei tu nu chuan anga isak lovin a tho pui te nu izat ani a abo sin chiahlo ang main a thir kwal thin bok chutiang te ani awang chuan a thin rim ve thin le a renonin phubalak chak na ani chan po chu a hre thiam tu berni in arin dan chu an ho tu nu hne na chuan engke ma report ta veka ma se an ho tu nu chuan a thu soi chu lo oi sak lovin meche pumro te ve tak main ma ni thian nu a kidnap du te chu arin lo thua lo shile jek maya mi pachak thatak pani thatur phei chuan a ring lo burani Marinai chu thil loi lo mai soi lo tura shilin a chi thei ang berin a na tho chu a soi sela a office atang chuan a chwa dir mak bok nima sela Marinai chuan beidon san maya tum bik lo arin dan chu adik ngei ti fi anan evidence thazok lak khoma tum le ta a ti chuan July zon na an hwai hot na hmuna chuan vakalin mi pui tam tak an lo pung khoma July chungchanga an thu hria te chu in hril tonin zon mu ngei chu an lo tum ve na sa hle a chuta renoni le ejia te ngei po churon lang ve in norman an interview nei kwal turin aron tirani ma se renonin police mail a mu chuan a chi ai ngala chuan lam siamin July thian te chu akal santa dayani Marinai chuan thil dik lawa om nge ya sha in July thian te chu zona azot ve ngala chu vele July thian te chuan renoni le July te chu thian an ni ngai lo thule renonin July a hwa thu te chu an thil veka ti chuan Marina in renoni hne na chuan tiduhdah ator thin thu te chu soi chuak luin renoni zam lutuk chuan asama potle mal to a chuta Marinai chuan thil zep anei nia arin thuwa soile chuan renoni hlau thong chuan lam siamin chwa san da yatuma chuti rwal chi chuan July pasalin abana ron manin a ina athil ti a ria chwa thute July kora a ro ti le thutlenga chuan coffee a lei bua ti te chu a riat vek thuwa soya athin rim hle thuwa soi bokin a che dan chu a tho pui je fa hne na soi thule athil ti thalo tak chungchang article a zia vai chuan a ma huna chian vek thei tur thu ina vozui chuta renoni thin rim lutuk chuan marka sa chu a zui chuaka ani ang mi kut thlak chiang ina a vo chu a huat mai ba ka a na chu a lo tak mayang ti a hlau hle a mun fal deuh hlek an thlen chuan a chemte chu phorin marka sa chu vi tumin atin rana vanei thlak takin je fan alo mu fu hlau mai ani athil mu chuan a thongin tual tha na thleng trep a mu ti chu a hre thiam thwaya renoni chu police ten anzon mek serial killer ani ti a hriat chu arwal chuan rang takin atlan cheta ngal renoni chuan dan tumina zui ve ngala je fa chu hlawin tlan chema se a phur ru viau thung tual tha na chungchanga a article zi awang chuan renoni chuan norman du sak a hlo chhaumeka chuti lain je fa ero atla niamin a article chuan chiar a hlo lo lai takani a ma se tu na ero breaking news tour anei boknen renoni ni na ding tak apwan zar nu chuan an company ya thaber ni na a ho theidon ani nima sela vandwai thlak takin chak taka atlan chiat na lama chuan le lama tanga truck ron tlan chuan je fa chu asu a chup le chilin a thi zui ngal
Athuruk shetu Jeff chu thito ma se renoni rilru ero a ha dam thei chuang lova mitam zokin athuruk anna hre chuak watang ti hlawin atwal tha na chemte chu pai bawatum lau thong tak chungin luya chuan akala chemte ya a fingerprint chu tire in pai atum lai tak chuan message adonga chu chuan miswal laka phubalak achak na chu aron nei tir le ngal marka sa chuan ala zon chua nge tur thu soin aron vawa renoni chuan a hlaulo mai nelavin anui zat hle ani chuta ngai tu anadanga neile ta thuta athil ti thupnan marka sa chu twal thatu angalan tir tumin chumi ture ro chuan julia ril ru a minangai ti asia a ti chuan arwa manna te chu julai bula chuan a soi ta vekani atira julai chuan a hre deuh hleka marka sa chuan kutlak thin ma se ala hmanga ive miawa chu mai baka athin rim lo lai chuan adwa thiam hle ni nima sila rinoni chuan aril ru min tumin marka sa chuan a hmangai tak tak lo thule sirbak asiam sak lo thu te chu a hril non saka chu chuan julia in she omalo tor thin te chu sha chu atirin mi boro lutuk marka salaka chang chuan tal chwa nge chu adu ta a rinoni ru manna chu apompui ve ta ni chumi zan vek chuan julia le marka sa te villa a ankala chuta chuan renonin julia chu phwar betle in hun rei tak lo tang to anga alan theinan chhuata de chuan eitur atidar nei noya ti chuan abul loka jawara chuan chemda in alam tiriturin alo birutani alam ri asiat nu reilo te a marka sa chuarun thleng hala julia chuan chemte omna lo shelin marka sa chuan a fingerprint chu a nu chia ta che ani ti chuan renonin police kolta a ma se thom dim taka chwa atum lai tak chuan julia in boina atok ti sia in a kir le a chuta marka san julia chu a kidnap tu ming soi turin thin rim takin alo nor chena julia chuan dot soin tunge ani asiat lo thule mi pamai tuam a mu thu zongin a changa chu vele marka sa chuan julia in mi padanga tompu yani ringin ataksa te chu chekatum ngal thot thota chuta julia chuan lo nam sunin marka sa thin rim lu tuk chuan banga anorbet vele ngala renoni po chu a insum theito lo abiruk na hmuna tang chuan ron chuakin marka sa chu julia thla turin a an khuma julia po chuan a beidon tak ze to thu suin in thena du thu a soi ve ngal chu vele marka sa chuan ami zia chu a thlak ngal wata odam dia hian julia chu a hmangai thu a shil nima sela chu chuan julia ril ru chu a thlak danglam thei to lova chu vele marka sa chu in chungwan bana chuan van chhuakin julia chu kalsan lo turin angen lom loma chutia anun na hial lak atum ta ka chuan julia thin lung pho chu anem vele tange nge ni ama ero chu renoni ero alom ta haulova julia chu asal ta na atanga chwa zalen turin marka sa chu anam thlata police anron thlen chuan marka sa chu alo thi fel der to a renoni chuan marka sa pu 5 vek turin julia chu a fui por ngal zung zunga atal chuak thei mai dona a in hriat lain ama alo ring hlel reng tu detective marinai chuan aron hutani an pani chuan station a shroin ashan ve in zona an zota julai chuan a pasalina kidnap thule chemte po chu ata nge yani thuwa soya lo oma a ommek lain renoni chu aron thling nia soin marka sa chu atla swal palta ni ena soya ma se chu athu soi chu marinai chuan a oi saklo chiang hle ti chuan renoni chu zo na zot vele in marka sanena an in biang na chungchang te chu azota chuta po chuan renoni chuan dot la soi fanin marka san julia a kidnap chungchang chu police ne na soi chuak lo turin a voni ina soya julai chu din mun lo oma ading nia angaya wanga marka sa chu zuiru ani thule in chunga changa ama atla swal palani thu chu a soi vele tani julai nena anthu soi a in an chi awangin detective senior chuan pui soi lawan ni rengin kaltir mai chu atuma ma se marinai chuan arin dan soin alo dang wathung renoni chu in puantir nge tumin anor chanta a anu in akalsan nuwa aunau nu in ramdanga apem sanjui thu te chu soi chuak luin apa thi na ator lai takle beltur anei lo lai taka ama lo tiduhdah thin tu ahwat em julia arun in lan thu te
a in le zel laksak atuma wanga a huat na azwal ziate a hriat thu te le ami huat em a chan him lo hul hwal tur thu te chu a soita sak maya mi te hriat hlo adu em laya mi in enga ma an ngai si lama wanga twal that tamaya ni arin thu te a chem te man chu marka sa chem te ani theilo thu le twal thanan chuan mi ten an man lo ber chi ani thu te thleng chuan a soita veka chu mai ba ka apa chu thil siam thin ani ti a hriat thu te chu chempo chu apa ang thil siam thiam te man tur chi ani thu te thleng chuan a soi dik ta chat mai chung a thu soi te chuan renoni chu ati zamin asam chu apot le mal to a aril ru chung ril taklan chu atir tumin marinai chuan akok ta sia mai nima sela chung zong chu arindan mai alani a evidence nge thatok tak ala nei miaw lawa wangin athu soi chu tu ma in an oi sak chuang lawa sheriff senior chuan du tok tura shilin a chwa pui ta dayani marinai chu thin rim taka zilin molmang taka adu du phwa chop lo turin a shille a renoni chu reporter ani angin police te che dan choi sel na azia ani vai chuan an department tan chiat na satak a thlen thei thu a soya case chu ti top ani thu shil bokin chui to lo turin chani renoni le juliai te chu in nam noi na nei lo anga chwate rani ta a juliai chu victim ani angin media lam chuan anjar boy ne hle kalna tur danga nei lawa wangin renoni ina bok chuan avakal le a apasal chu renonin tha sakin police ne na dot an soi boka wang chuan a in thiam lo hle a zel tang ang maya a in sha thua soi chuan renani ero in thiam lo na an nei lo thu le marka sa chu miswal ani angin aphu tok a mu thua soya mi te chuan lom thu shil tur an ni jok thu te chu a soi ham mai ani chumi zan chuan julai ril ruha choknan renonin bara ashwaya engma ngai to alawa azalen na chen tura ati chuan julai po chu a ha dam huayani apasalin abeng account a frost saka wangin thil leinan renoni credit card man sak lo kadila renoni po chuan phal takin a man tir ve mai bok ti chuan anzalen na chulomin na sa takin an lama ma se an boy na chu ala top lo ti reng an shelo hun nuam tak manga an chwa hlan chuan marinai chu renoni ina chuan alun ruwa twal thatu ngei ani alarin nge tlata wangin man lawa azalen hlen mai chu a hlau hle a renoni room a chuan lutin evidence mu chwa the a in base ani chuta reipo azon ma in renoni drawer a chuan USB a mu chuak ta a apa company le kreka na tho na mun ni bok kota julai motor ke ati theb lai kha chiang takena langani evidence thatok tak ane ta ka wang chuan marinai chu ahlim hle maya chuta renoni po zan khwa a an party na atang chuan ron ho ve che in marinai a muthut chu a phu chiang hle a marinai la chuan sitting room a thu in zan khwa a alo nga to thu alo soi ol sam et mai ani detective le twal thatu chu at in ma chon taran maya USB le atwal tha na evidence thatak a mu chwa to thu shil ngalin ami zia le apum ro chuan midang te chu bum thei ma se ani ero abum thei lo tur thu a shila ma se renoni po chu achi ai du bek tatlat lo mi in a lu ruk na manga evidence nei chu court in apum lo thu a shilet ve saka marinai chu thinrim viak ma se dan le sha ya shat ve thawa wangin renoni thu soi chu adikti asia a nima sela athil ti rap thlag lu tuka tang chuan chhuatir mai chu atum lo thung renoni chu anuna chuan a hlim lo ema wangin twalpo ala tha le ngei arin thuwa soya ma se chumi huna chuan alo ve ngei to tur thu shilin a chwa san zuitani atuka renonin julia chu an officer ashwaya julia in kidnap ani dan chungchang a soi nuwa anun lui chu kal sanin nun bul tran thaturin aduani nima sela julia chuan renoni laka tanga mual phona ato te chu ala thengil theilowa aka hupna na apwan chehman rim chelu tuk te po chu tun thlenga ala thengil theilo thu soin chung athu soi te chu ama kidnap tu anga an soi apasal chungchang soi ni om takin atonga ma se renoni chuan athu soi om zia chu a shekar thungani julia chuan renoni chungchang thudik tak chu a soi chuak lova
alaka a inthiam lo uwange mo a lo uwange mo po lo ni se renoni naya omchu ala hlawru reng thunga adu tok a soizo nuwa chuan lam siamin a chua san zui ta ngalani chumini vek chuan ejean renoni adu thu chu a soi chuak ve tange nge a renoni po in felati in alo du ruk ve thawa wang chuan a hlim hle zana eje chu renoni ina chuan a velenga renoni chuan a chung te chan vek ma se thian thatak le mangai atong thar le chu lom na ina khat ani ber chanchin chu texkal tlangin julai a shil ve ngal wata ma se julai ero in a chang let mai lo relo te nuwa beng lama chang message adong ta ngala chu vele thil dik lawa om ti shethiamin ama zana a card julai a mantir khan a pekir le to lo ti chu a hre chuak ta a thil om zia zo tuma a kol po in chan na reng adong thei to lovani in hnem na zongin ejia kyanga chuan awamule a chuta ejia chuan tual thana chungchang article zia atum thu lo soin chanchin kim chang shetura police lam abiak zo cha thule tual thana chemte thalak an ron thon tur thu te chu a shil ve ngala chuta an pahnia thalak an han en nak chuan an nui mel chu a in thlak chiang hle ejia chuan chu chemte chu renonin package honna na a man thin nge khani in a sheta a thil diklo a om nge ti chu shethiamin a tho chuak ngal renonin chu tiang thil rap thlak ati thei arin lo thu soin poisoi lo ani zia fi anan chemte chu khai khen turin anorta a renonin ada ana ashiat lo thu soi chuan ejia chuan chauka chu adap kwal ta ngalani chuta ejian palzam mai tum lo ti ashe chuan renoni chuan thudik tak chu asoi chuak ta veka ami tha tak te chu miswal an ni thule an tel lova khovel chu aral muan jok thu asoi zom zata chu athu sha chuan ejia chu a chhongin oi harsa ati tak zeta athin lung chu ake cheve kani ber minun rong tak nilovin reporters ma takha ahmangai chu ani thu ejia chuan a shila chuta rinonin thei to padana tum chung po a kalsan atuma wangle mi pachalutuk achan maidon ti asya chuan renoni chu atna in aron bwal khatle ngala abul maya chemte chubanin ejia chu a vitani nat a hlau em na chuan ama tina tu te ti nat masak mai chu a thlangle ta zoka nima sela tun tum chu ama ami atha danin chuan adang lam thung ama zong kha chuan miswal te chau athat nia in sha in a in chuang ru hle zoka ma se tu na ero ril runa le she om ti tak chungin eje chu damina chwa tir thei tla chilo athuruk puan zara a omani chuan anun chu a chevek don ti a shia a nima sela limna chu ata tur ani velo te po anima na eje ruang pom chunga acha hom hom lai chuan a unau nu serin ni chuan kongkhar chu aron honga renoni thil ti arap thlak tak chu aron mu chuak ve don ta ni